he na ai ol sam hi aum to kher lawang ti ka soi sak ngam khumah ruak tangkong zan khua mut siai siaya atuk zengkara ip te ti por ok thei tur sum tam tham tak pek trok ini bokang thil shom zok zok lo tak an ti lai hi a she don mi alova achhan chu tui taka amuthil siai se wang ani don ani pindan chung om vea ataksa te duang thal song bo tu chu tu te nge an ni she chuak turin khirzel phot mai te le nula pakhat lizai churon langin chung ko har sa takan ni a part time min na sang sang te chu azirna chun zom zel nan le office te pek na ra thok china dam doilam siam tu company pakhat te chuan en chin na an kalpuin atanan manga print store te thokwal bokin restaurant pakhata hian waitress na athok pa reng boka nikhata na tam tak athokwal cheu hnuin azirna sen sautur le ein man tur te chu a hlo chuak thei ta ni lizai chuan bial pa nein anun chu a har sa zual zel dona leirem an ra ve deuh theina turin din hmun sang deuh zawk tur hna atan chuan dil na thelu ve chu atum taroya ma se chu hna an lak tur te hawa ngai chu amak danglam hlea ama interview tu tur nu chu blondie ania lizai tak sapum pui chu en dikin apal tlang theidon atak sa chuan pem le ser pakhat ma om lova interview tur te chuan hliam le ser ti vel engma an nei tur ani lo ti hi lo ni a poisa tam tak a hailu theina tur ni in chu hna chu lizai chore pomta ni blondie ingen na ang chuan in lizai chuan in athuam no in bell lights a hlip ta veka atak samun tin te uluk taka en chu avek nuwa chuan lizai chuan in interview chu apal tlang theita a na an lak tura chuan atling chiang hle ani zantlai to lam dewa chuan lizai chu an thona mun tura chuan kalta a uniform danglam tak mai chu a hak tur hian ron pe in a in bel ngala kum upalam rual to tha hnena chuan thingpui le wine te chu aron thlit saka darkar ni elect chungin lesai chuan poisa tam tham tak chu a hailu ta phot mai le chu darkar ni chung le ka a hlo chu kar khata alak lu ai mai na tam fe zoka lesai chuan sum lama har satna ato chu angai to don talo pindan to taka aom po chu angai to don lova chumi aya chuanin mi hausa te cholna thin hotel zan khatlu man po tau taka chuan thlabuang takin achol ha dam ta der dera hun le ni te an liam zela lisai po azai chhotan to viau mai blondie chuan lisai hena chuan sum tam tham jok a hailu bel theina tur chu a shil shele a atira tak phei chuan lisai phurlu tuk chu om ngei na a shelo hial zoka ma se kar chunga a chuan lai chuan azam le hle thungang loisia aril rupudan mang chu mana tang to in sum har ati hle thinani rei takan tlan wang nuwa chuan driver chuan in lisai chu akal tum na mun thleng chuan a thla ta a ram hnoiril taka manor house ma chuan dinga lisai po chu kara tang chuan ron chukin in chung lam lu tur chuan in apan ding ta ngala apia loka chuan nula pakhat chu mu in mi pakhat hian laudomin alokal puimeka lisai chu azam ru hle ni chuti lai tak chuan blondie chu aron chuak lol maya lisai chuan in chibai abuk in chung lama chuan anin zui lut ta a blondie chuan lisai tan chuan zan a hak tur korfual chu haron pe a lisai chuan korfual chu ha in thuthenga chuan an thua thil tuiril hi blondie chuan lisai in tur chuan a bot sei saka ani nataka chuan a thil in tir tur chu muthil na dam doi ani dan thar lisai tan chuan a siam saka chu thil chu a in masa photanga ti chuan tui takin amuhil siai siai thei to don ani lisai chuan asum hmuna tur ani don miaw wang chuan blondie in titura ati apiang te chu nial boy haulo hianin ati zela ti chuan lisai chu khumnem nom taka chuan amuhil ta siai siai maile asiat mi lavin putar pakhat chu ron lut ve in akianga chuanin blondie po chu aum ve a hetiang anga na tho phu lova sum hailu theina tur na hi ke po hianin kala sengai bik hau lova mumai main poisa tam tham tak chu athok chuak ta cheu maile lisai chuan chu na chu apom ve maya ma se amuthil hlanin achunga engthil nge thleng ti renga she silo putar pakhat chu pindana chuan ron lutin athom no hak lai te chu nok sakti mel tak hianin a hlip ngal thuaya lisai kianga chuan ruak ngal ngatin amu ve tamai zanarala atuk zinga chuan lisai chu an thona mun pangaya chuan thlale ngal thlap zel ani boka ma se chuminia azet zong a ma ai chuan in achau azwal tatlat mai eng thilati ma chu apur har to lawani bermaya adam doi ina angong chu ani areng tarum ruma ma se angai chu ti thaluin mena chuan a thlak ta zoka
ma se le kha te an prina hmuna akal le nu chuan lisai chu a chau lu tuka wangin chhuat laia chuan amuzar maya a hna atanga ban ani chiang hle bok ma se lisai chuan poi ati vak lem lawa achhan chu sum tam tham taka tho chwa to tho wangani chu tiang ang hna te lek lek chu ui om ati to lo na sa a mutmel that pa in sum tam tham taka hailu thei ti chu a hre chiang to e ma thil dan kha chu a uk sak vak boy pe to lo zogani ma se abial pa depression nei enkol nan a aya sum tam tham jok tho chu angai le ta a damdoi an pek te po chu she na le tim na nei to mi lo chuan in ngal to pin khuma chuan in amu hi le ta a lisa I amu hil ta motia blondie chuan in putar lukol dang hi haron shoi le a lisa I hianin achunga hetiang thil hi athleng ti sia se chu athok reng du be khian ka ring mol lawa ba ka alo mut pui tu te la hi an eng lo voi deuh deuh to ba kan ni boxi lawa chu ringot po chu du lo na chan lian takatling thei ome atuka chuan lisai chuan in kar chu mangin in lam apana ma se ataksa chuan thil engamotak diklo omin na sheta ba ka ama chu achawin azoi ngiai maya a ngong te po chu ana thum bok lisai chuan in mani in ngai to athui zelin a hlawh thong zuala poisa te po chu mamo to lo nia in ngain chu na chu bansan mai tumta aril runom deuh nan ti in ina chuan ho a ma se abial pa edik lo mu chu mu abial pa tan chuan thil pek tur thata kanaya ma se arin lo lam dei thil chu lo thlengin abial pa chu damdoi ati thin na chuan in lo thinglet na savia win a shi om dil tuk chuan in amanun na ngei chu a chatta hi lo ni a lisa in awa mu chuan abial pa chu khuma hian alo mu a thok po alo thoto lawani lisai chuan in shia thiam har ati hle a abial pa in akwang ko alai te chu angai tu akira ma se tu na chuan in abial pa kut lum nuam tak te chu vor ang mei chuan avot war to maya khwanun achan tur arwa chu shia thiam har ati hle ani abial pa voina huna chuan lisai chu a ha dam deuh huai to zoka achan chu sum tam tak hailu aduna chan abial pa chuan in aboral san to wangani lisai chuan in anun pa ngai le le chu atuma mutmel thatna lam sum don nakha chu chhun zama tum to chi alo hiani chutiang ai chuan rin om takin waitress na chu athok le ta a ma se ahma a sum huna nen chuan dang to in a hlawh po abei tham tak zeta pakhat jok la ha dam boxi mut mai mai pa hlawh chwa thei chi ani boxia waitress na a hlawh chu kham thlot lawa mutmel that lam na chu atho chhun zom le ta ringota ril rush omna anei te apal dai zo nu chuan in ngai tu a femin lisa e chuan in achunga thil thleng te chu hriat adu veta thudik hriat nan ti in camera anzor na hmuna chuan kalin camera te chi chu aleita a chu thil chu amut na khumbula chuan da atumani a hna a chuan in zan khata dollar sing khat te a hlo chuak theya khumah ruak veka mu chung ringotin nangin zan khwa mu in i hlo chuak ve thengem le lisa I chuan atak sa dik lo le fel hlel awm ti she thoma sela poisa a hmu theina ani awang chuan in atuar mai zela mainora chuan dan pa ngai ang bokin akal le ta blondie chuan in muthil na dam doi chu ron keng le in lisa I in tur chuan a buat sei sak le ngal mop mopa lisa I chuan in ahma atang to in dam doi ei chu a hre to thina blondie hena chuan zan in chautal chu he dam do hi ka in lo thei mai angem ti in angena achunga zana thil thleng thin te chu hria da du thu a shil bok ma se blondie chuan in adil na chu alo pom sak lo na samaya achan chu dam doya ei lawani chuan an client te ni na le thil engkim chu a hria chwa thei don wangania lisa I chuan du than tur dang nei lavin blondie soyang chuan atile tange nge adam do in lai te po chu blondie chuan in uluk tak hian alo en renga amut thil tak tak ma chuan lisa I chu lo tho chuak le themin achunga thil thleng thin te chu hriat chu achak to ema harsa ti taka khumatang chuan in kam kangin camera te chi alei chu aka tang hian a chak chuaka chumi hnu chuan harsa ti takin amule ta ni a in siam fel zo hnu chuan blondie te chu pulowar anen chuan lo kal le ta a chu pa chu lisa I dor masaber tu kha ani nge bok atem zuai to sia azong chang le ani nge yang reilote blondie le chu putar pa chuan in biak na anei hnuwa chuan blondie chuan in pindan chu a chwa santa a zan khwa sei taka zo hnu chuan blondie chu pindan chunga chuan ron lutin pindan kongka te chu ni eng lu nan chuan an hongdara khumlam chu pan la in pulovara chu kai har atum ma se chu putar chu voi ni velan soi hnu chuan blondie chuan in chu putar chu apang tia dai vek to ani ti chu a she thei ta a
aril ru po abuai hle ni du thlan tur nei lovin khummonga chona thu noka lisai chu kai har antum vele thunga akezung puya chuan soi deta ma se lisai chu achelawani di she thiam ngal thoin kai tho ngei chu atum le ta aril ru abuai phili to hlea ani chu asum mu na narani si poisak vak nei to lovin lisai chunga chuan thu topin an soi vak vaka vani thak tak mai hian lisai chu aron har chuak le theita lisai chu adam doi ei khan lo nei lu tuk to in amut hlum pha tre pania lisai chu alo har chuaka akianga midang mu ve chu amu chuan a hlawh khop mai thok te chu alawak waka ma ni in beng dei chu atumani ma se kong rawa su vak lem lo lau thong taka trap vak vakin movie chu atop ta a sing nuna chuan kan kut mang nge na kan tho a ani na dik taka sum kan tho chua theu hianga ya ol sam taka sum kan mu du luata hian kan chia le thasiat na kal zongin thil dik lo kan ti pha ta thin ani chutiang ani lo chuanin lisa yang hianin kan omve mei dona lisai po hianin aching nuna athil zir chua atang hian chutiang na chuan ke apen lu to lo nge ka bai seya ra ka thara chuan dik le tlwang takin kut nge ya dik taka atho chua nge po ka bai se ani